tấm lệ khóc mày hay lại hun hi am hun kan thlenga am hun thlen ma lo chu video te kan han siam du lem lova kan han tilang du lem lo hun kan thleng ro ya ten video te kan han siam do video te kan han kam do na camera te kan han kam do na kan han ti ang lo khang hei lai hun hi zanin chu kan han pan kan han kal chila soi tam lệ khóc mày zan lama te zan masalama te lai vel kal hian soi eng mane ne wan khen sa ni oma room ri te nge thom eng mo sia tan ne an lau then phei chon an lo lau le ni oma min khila nge tiang te chu ho mai ka te ama kan ngai du lem to lova amar chu enge kha che chu lo chuan kal ngam lova te men ngai ve tla thin ni hian se ta ven kan han kal kham ni mar chu enge kan mu in kan tong lem lo thei thowa kami kha chu than me kan mu lova kan ton lo chuan thalam ani mai amar chu kan mu ni pon kan khia ni pon thom te kan khia ni pon kan hlau don chung lem lova sa pin confidence an thing kan confi ema enge tiang din hun anga in just dan tu le enge han ma chon dan tur te kan thi me khu thlang khon motor tlam vut me chuan thom vel te sa tu ra ngai si lawang chuan kan han ti don chawani hei tu na hian kan han ngai chang mek dona kan kher tu ra hian kan tong kher tu ra hian ngai thei pon ni chuang lova lar na mun tiang re chu lar du na mun am hringa zirin a mu thei deuh te hri thei deuh te ngai ni ni te pon kan hmu nu ala sang ber lai an sei te pawh kan han pana mu te tom te chu kan han nei ve bawk motor atlam vut a khu thlanga engmah kha tiang em chu han chengam tur te kan ngai lem lova ma se kan ngak don ani kan ngai chang don ani soi chu tiang em tam chu kan ngai chang lok don hei tuna rickshaw lo tlan thla ve atlan thla zela camera te kan han cover kan han tilang du lem lova motor tam khop khri me sianga chun lan point lan ngam mo ko chu sanin he mak se mai hei jan rei to view nin motor tam riu me jan rei to ti me la jan mu thun na thleng tep to ti chung hen motor tam riu me sanin hi ma se kan ngai chang don ani ringotina nge lahin oma mi lahin oma mi lahin oma mi va mak ringot ve oma mi va mak ringot ve hei thlanga motor tlam vut tak taka oma mi ya kanu ote kong thaklama oma tlat tho ru nga kha na tur ru mani tlat mai omin oma mi khala khan na nei te oma mi na tur te oma mi te sol pal te oma mi ngatinge omin oma mi tak takin
se suol no mami se suol pali no mami ngatinge helai ram palai leng khatinga nan nei te umreng tur ni leide he kanin kol thei cheu lom he thanga motor te tlan renga ngatinge khalai na tur in umrenga helai na tur umreng te enge in lan thei lo mi in lan thei lo mi in che son thei lo mi ha kan bu thei si lo chu wa kan bu thei si lo chu wa in che son thei lo mi tak takin awa mak ve thangla ma nen sakla ma nen awa mak ve hei motor te tlan fut renga helai na tur umreng ngai ani le nem takin hei motor tlam fut reng chunga ti lai na turin lom reng in rum reng thile takin hei kan tan pui thei chu mo in mu thei si lawa hei a thang phe chu khamani a mising tan han chu hei jan thil te ni anen thui tak thei ni lawa nghe nó tên chùa thế này chuan lâu pui ru tiang te pon han tiu la tan pui kan ngai te ti han tiu la tan pui kan ngai te han tiu la mày thalo lu tu na tuar in ru manga tinge nui chu le thei si nui khang tinge na tuar ru mi no ma hei kan ngai sak mem chu kan ngai ven chu kan pu thei lo chu wa kan ngai sak mem chu nga tinge in nui le thei si in che dan chu fa dang dai ve va mak sak ve ava mak ngai ve takin in che dan chu va mak ngai ve in rum mo ti a khatin nui le si a ti thai ang zong min kal ve hi ti thai min ngai ni ve ngai mi o ka lau tu re ngai ngai mi o ka lau tu re ngai sok ngai mi o ka lau chite lo chu ni a ka tiang zong chuan mi in se tiang lo niang mi ma thon fu lo wang lao te min ngai chu ngai mi o hey motor atlan renga achang in nuya achang in ruma tan pui chu kan khelo thu te pokon soya in ta na kan in pe thei thu te kan ril thin chuwa in kho sak dan hi mak le mai in che dan hi a zia lo khop mai achang min ru in lo ru ma achang in nuya achang in nuya achang in ru ma in kalphung hi in zia hi thinin tirim jok tlat mai a không ai thak po in ni lo ni hi không ai tha raw vak vai po nghe niu la in kalphung in zia hi không ai thak in ni mi lo mai a kan ama khop mai không ai thak in ni lo reng in kalphung hei thanga motor tam vut motor tam khop mai
อาจารย์นี่รู้มาเข้าไว้กันเข้าไว้em cho na tuar te niang kan tia tan pui kan khelo thu cheu kan khila a chang mi lo nu khum le thina in kal phung hi thalo khop thin mai ti tiang ang chuan mi in tit fu lo wang kai chu ka hlau mi lo chu nia ka hlau reng lo tak chu ile chen camera kan fita camera kan kama in lan ngam lo camera wang te hiani mi lo nai ngam lo te nge niang mol phau tin hlau ve te dai te hi nge camera hi ole kan da anga a singa thani kai ma chonong o camera hi kan dang ei ma chonong ole camera kan dang in duang chuan len lan ru le